Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawa in chi bai le vek ule tun chuma chuan Sushant Singh Rajput thina le a che vel re hlei theilo le chanchin thar nei reng chungchang hi kan ron thlir ho le dona kan viewers le subscribers te zinga Sushant Singh a ui tu le a fans chahlim tak inom ti kan chia a he video a hian akim chang thei ang berin hundu re lo thei ang bera ron shoot kan tum dona video top thlinga min lo thlir sak turin kan ngen ngal boka cheu he thina chungchang hian tun ma aina sa in buai lama pana khopui pahni Mumbai le Patna lama police lam an buai muk mupa chinfel lam an hai hmel mai lo hle thulom om lam thur ma saberila Sushant Singh Rajput a film chan hnung ber dil bechara chuan India mai pia lama khovel mun sang sanga changin hlutu le ngai poimo tu anga hlea report in a tarlan dan chuan dakar somni pali chung lekin entu makta duai somkwa pangalai anom manani theater le ennom chwana munte coronavirus wangin kharima se he film hi digitally in July ni somni pali khan release ani a chut mi te chut dan chuan he film hi theater pa nga ya phei chuan release ni sela ticket pakhat hi India a average lakin cheng zan hi velani a hei wang hian crore sang hi don lai vel chu ala lut to in an ringbok Sushant Singh Rajput khalo boral lo ta se heti hian a hit in ringem fans terin dan pakhat film producer Rahman Nania an soi hi ipom zong ani engpo ni se ni somli pali liam ta atang khan Mumbai police te chuan he thi na hingor takin an chui zela Bollywood million tam tak le rin hil kai tam tak an sheng to a postmortem le viscera report te po chuakin rin hlel omang tur engma mu ani lo zo to a nima sela Sushant Singh pa KK Singh an July ni somni panga a Riya Chakraborty laka a FIR thelu chuan Bollywood abarakhai hlea he actor thi achanga thlachuang a hanral meu chuan Sushant Singh chung te pon chet an la ve chanta Sushant pa KK Singh chuan Riya Chakraborty ilaka le mi paruk dang laka July ni somni panga khan FIR thelu ta Riya chu Sushant Singh poisa mangral tu le a bodyguard nai tak bantir tu ni in pu ani a he FIR hi phek ru ka thui ni in pu na atam hle a damdoi overdose pui tham tur khop tul tu anga pu na te Sushant phone call zong block tu anga pu na te a credit card zong man ro saka Sushant bank account na poisa te ama bank account na transfer vek tu anga pu na te ani noka heng athu boy thelu te hi IPC section zathum somli pakhat zathum somli pahni zathum somriat zali le paruk le zali somni be chan ani bok Riya chuan heng thu boy te hi Bihar court achanga Mumbai a son ani theinan petition a thelut ve thunga a chan chu Mumbai lama investigation na kalai me ka omawang ni in a lawyer chuan a soi KK Singh chuan a fapa ezon na te chu nikum lam khan thatakin ma son chawa nima sela Riya anuna aron lu chia khan thil zong abwal zong in akalta ni in a soi dan chuan atira Riya chu thian sate ang main Sushant anuna aron luta nima sela atumber chu a ezon na le athil nei zong telak saka mantrang kaya ni ati heng athil tumawang hian Sushant chu ru lam chian lo na neya achua a in chu ashang tia shilin Mumbai airport bula resort a rerulam enkol na hmuna te anda ani atibok FIR a inzia dan chuan heng thu hi Sushant chung ten an shiat vele Sushant farno chu Mumbai lama kalin a unaw pa chu Bihar lama shwai ho atuma nima sela Riya le achung te hian lorem tilovin Mumbai a enkol na achat jok thu in an lo chang bok heti lai vela tang hian Riya le achung te chuan Sushant thil hu le rosum te chu khoi ching pen chanin Sushant an midang hne na thil a soi thei lo nan a phone an chu saka Riya le achung ten an kol sak tlat bokani KK Singh chuan Sushant Singh khan film chan na mu ve deuh se Riya chuan chan ve phet alo tum thin thu te hei mai pa ka hian Riya le achung te chuan Sushant staff te chu an mani mi le sa in an thak vek thu te a soi tel bok kumsang ni som pakwa chhovel phei kha chuan KK Singh chuan a fapa nen anin bia ka piangin Riya le achung ten riru lam damdoi inada andu thu a soi chi na tibok Karnataka lama Sushant Singh an organic farming lambul chan atumpo in Riya chuan a phal tlat lawa
akal lui ani chuan adil rulam chian lo na le hrise lo na te chu khovela hril tur thu in avo thina ni an ti bok adu lo dana a om vele Sushant Singh chu chwa sanin athil hu nei engkim lak sakin a phone call te a block vek bok ni in a soi KK Singh chuan a fapa khan crore som pasari a bank account na aneya ma se chung zinga crore som panga te chu account shanga alo in transfer chwa vek thu a soi bok KK Singh chuan Mumbai police lamin an chui thatok lo nia a sha ta wangin Bihar police lama complain a thelu ta jok ni in a soi bok heng complain alu hnu hian Mahesh Bhatt chuan Twitter lama ngai bel tur takin ti hian tweet a siama kong thui tak kakal to a nima sela khonge ka kalang ti ka shemai to lo khovel let le na tla ka om to lo a chevek to intika emo chuan he khovel chia a hian letin amalte te kan siam that hun na lo omang atia fans dam takten ria chu Sushana thi him chona changin an dema he boral na hian amazing hlak tu bernia nga in dempo alo leya heng riai thil ti konga hian Mahesh Bhatt chuan na sadakin na puiboka niya ngai tu an tam hlea fans naran mai pya lama kanganai team po in tweet siamin Ria Chakraborty Khan a tweet masalama CBI enroll turin na tiya ama nge khan soisela tunge he thi na athurwal puite chu ti in pun masalama po khan Mahesh Bhatt chu Mumbai police lamin sheng re to in ani chuan Sushana khavoi ni vel chau ala mu thule film project lamphei chuan soidun ngai lo thu in a chang bok Mahesh Bhatt chuan nepotism hi ka support ngai lo mithar tam takhun ka siam sak china Sushant Singh anen voi ni kanin mu to a chum khat chu ka le khabu chung changa sang ni som pariat khan ani a ale pek chu sang ni som ni ani dor mai atibok Mahesh Bhatt hian riai hne na Sushant Singh a chen turin a fui chin ti thu thanga oma he thu hi Mahesh Bhatt chuan chutiang thu engma a soi lo thu le thu thang mol mang mai mai ani ti in a soi heng zong kara hian Sushant Singh Rajput farnu Mitu Singh chuan police te hna ria in June ni riat Sushant Singh a thi ma khan aron biak thu a shila Mitu soidan chuan he in biak na hian riai chuan Sushant Singh ane na sataka anin hau thu a soya he wang hian mitui po Sushant Singh ongpui turin ni engemaw chen chu awa phei thu a soibok mitui hi June ni som pahnih khan a fate boy pui an ngai awangin Sushant Singh chu akal san ta a chumi atanga ni hni hnuwa Sushana flatmate Siddharth chuan non kolin Sushanan kongka a hon thei lo thu aron shilta ani heti lai hian Supreme Court lam chuan lawyer Alka Priyai ngen na thelu CBI enroll tur angin na chu an hnol sak le a he lawyer hian Sushant Singh Rajput chu mi thatak ani a thil thatam tak ti in zirlai no pangte po nasa a athon thina ni ati a nima sela CJI lam chuan police te putahlan hi afu zok thu le ngor taka police in an sui lai chu ti boy lo turin atibok he an thu thluk na hian Sushant Singh a swalemo fel emo lam ni lovin thil ni dan tur ani wangzo ka ni anti thu zo fia mi somnga chuang zinga Bihar police te chuan mi panga an en tharu to a hei ba ka hian Sushant Singh a sum lam le ril rulam har sat na te po an chui mek bok hei ba ka hian police te chuan Sushana chian lo lui a bodyguard te a cook te a manager le a doctor te hna changin thu an zot fia le dona an zinga doctor pathum te phei hi chu Mumbai police te po in thu an zo fia to te kha an ni a tuna Bihar lamin an sheng vele dona heng doctor te hi Ria Chakraborty in Sushant Singh a hmel sha ti chop vek te an ni boka hei wang tak hian thil fel hel deuh om thei nia an sha ta wangin Bihar police lamin an sheng vele dona ni police te en thlak zinga hian Riai nu apa a unau pa le a manager Shruti le Miranda te po an telbok tin hei ba ka hian Patna police te chuan Sushana chartered accountant chu Sushana bank account chung changa thuzo fia du an nei boka hei ba ka hian Sushana cook le a chan pa Siddharth chu an tel ve don bok heng zong kara hian Sushant Singh a bial nu hlui Ankita Lokhande chuan Sushant Singh u Shweta Singh Kriti hna dil bechara actor kha abial nu ria in shom taka asyam china wangin alim lo le ti ashila Ankita chuan Sushana chung te chu voi ni to in a unaw nu te nen po anin kom nei le bokani he anti ti dun na po hi sang ni som pakwa lam dai ami to ni in Sushant Singh chuan ria in ati shom em wangin alim lowa chen mai adu chin thu chu
an kitai hne na a hrilh thin ni awm tak ani Sushant Singh Rajput u Shweta Singh chuan riai te ho fans ten an troll na chu changin tu ma hne na tongmoi lo tak chak chuak lo ula nima sela thudik ero tran kat ro u ativek bok ole khati zong khatun chuma kanon ti chwa theite chu ni le ri se thuthar atam emema nima sela apoi mole rin tlak deuh chin nia kan hriat te Sushant Singh a fans titan kanon tar lang vele ani in zawain ni manwa mangcha mutui vek ule